Ole Nan-a ral te kan ia ka chanela kalo lom ve ka cheu ti chuanin hei zanin a hian Pantea le Pantei an Nupa in hun kan ron hmang ho dawn ania a top thlenga mino thlirsak turin kanan sawm cheu ani e zaina hian hei ten zona kanin zot chhongmol molanga hun hlutak min pe ka wangin a lom thu kan sei masa boka kanin zot chho tran ngal mai nga he an ni Nupa hi Pantea le Pantei an nia ti chuanin an hming hi a in anga an hnam hming thleng hian a in anga tuna hianin fa pakhat an nei towa an hming pum le nge an hnam hming te fa pa hming te min han hril turin pu Pantea kan sawm masa nge kan nam hming ti chuanin ei chakchuak ma hol ngo ve hi kan nia kan fa pa hming ra chu chel zai rem moi ani anh tin nghe in chung kwa in sang in chang to nghe tu tenen nghe in chen ho ti te khamin an sil thei kini hi tahana oh kan oma chung ko member panga kan nia tin in khata ta kan lom ho ti chuanin mi puina kan hriat larna kan hriat na per chu chu zai hi anita a tin zain hun sang sangain kalta a Mizoram po in ron kal photo a tin abik takin Pante hi Mizoram hi vein zangai lo kal to tun hi vai khatna aniem ni lawe karon kal nai chu voi nga vel ni ve tong a tuna Mizoram engti turin nge in lo kala khoivenga nge in thlen tuina nge in thlen ti te kha min sil thayam ne karon kal da ni tlema han soi thui do lek ngai do na member ram chanchin kan thre thewanga ram boy ania tin nei kan Nupa ina fa kan nei na te pol rai lo mo khami boy lai khanin kan fa ala se na kumpol atling lo atlang ma chawla ni ta naw se na la nia chutiang kara kan ram bo ro boy awang khan thil thalo tak tak ngong khatam taka oma chu wang chuan doctor te pandu huna pan thei lo ang chi tele lo pangta na thil poi mo ang chi cha khai le atak sama mo turang chi te po mo khatiang kan lak thei lo khatam taka oma tin heta aizola kanu te an om ve boka tin thala zil ka kan tum shim boka chumi wang ron kal chu kan nia hello mome Pantei bi ka kan zo tanga chung ko chanchin unaw engzat ngei ni anu le pate in la neim ti te kan zo tanga chung kwa member pasari kan ni thina man ni de lok khan kanuin min kal senta a te chuanin unaw panga mi pa pathum le me cha pani kan ni tuna hianin zai lo hi enge eizon na lampang te in na tho te enge min sil thei ngem kalo chang ma same ga zai hi nuam kan ti a zai ba ka ke hi sarkar a zirtir na ka thoka chuanin sei vela ya sai hi chu pathian pek talen nia zai lawa kan na tho a hi chuanin ke po zirtir na thok thoga nia maro chu bible la mani ve thung Pantei kha main Bible school la ma zirte to ni thina ta khanin kumizat nge ilo tho man le BTH ka zo khanin ka patean Bible school te orphanage angchi children home ta khadin ve ta khan min toy om lo ta MD course kha chunjom pa khanin ka pui khang vel no ne na chuanin kumsri chong bel chu ka thok manang Pantea ti pathian hla I sathina nia fakna hla sathina nia ti chuanin Pantei leng zem hla lampang a sathin ta ti chuanin in han in neya enge Pante hian a ril ruwa om ti kha ka hrecha ka Pantein leng zem asa a chumi in kara enge hanin hriat thim lo na te om omem nge inin koprem viau tho pathian hla sa chung le
leng zem la sa thấu chung khan pathian zara har sanna omlem lawa tin hei la hian hi zau taka kandil rup putanga emo leng zem an te khanin neten hi la hian hla tam taka oma hla mi poisoi ang chi te mo khang ha tam taka om ta ma se pante hi chu chu tianga mi poisoi zong hlang chi te salem lawa tin la hi kan thia thiam tan chun at pakhat anga ni ve ta mo chumi mar chu hei kimani mizo bi ko hi chuanin etiang kan kal rang topa pathian la ne chen pathian la ngar ngar lap song ne chen lap song ngar ngar mo leng zem ni chen ma se nam dang nam pui chang kang zok te chen engwa cha chen sak kop te pon nei ve tho ta ma se khamizona chuan mani le pathian in kar ani na chen oma tin ke mani in kar chuanin chu tiang boina le har san na chu engma to kan nei lo ani chuanin tuna hei pantei po nu halo ni to ta zai lampang hi ila phalem nge yenga chol se ti na te enge khati ang kha ril ru inayem phal te reng mai ama tuina mala phur phat chuanin zai chun zom zel turin ka du sang chuanin panhin min han changa nga in to tin chuanin music video te lalampang te ti chua in la tumem enge amimal angten emo in nupa in emo tla han ti chua le te in beisem ben chang sa nia music video lathar nei le kan beise ya pathian remati chuan Christmas la hang te po mo ti chua kan beise ya tin mi mal tak zong po in kumthar lama te la siam tu chu mi mal zong pun kan nei nol me alom ame ni mi pui zoram mi pui chau ni lo mun sang sanga mi zo ten in la te kan lo tui pui em em in zai te kan lo hlim pui thina chung kara chon chol san lo ula kal zel ula kan du tuna in la te in music video te helampanga han ti do bigila LPS te zonet cable TV la te hianin dain nei kan la ho hi LPS kan da music video la hi engzat nge in siam tong ke ba mi mal tak chuan album zong in album ni kan nei mo oro chu collection tenen pe chuan la som nga tanga som ring karvel ni tonga azat ke ching che lo pantei khan tenge engzang nge siam album zong chuanin single album kha pakhat kha ka ti chuak ve a chuanin hi music video sang sang ang chi kalan ve na ang chi nen chuan somnga borvel chu ka nei ve thong ka alom ome ti chuanin zai lo hi enge til tuina zong nuam ti zong ang chi te tui riau ang chi te kha in nei min sil them kan chang ma sanga zai hi nuam kan ti bera kan tuina ni ve ve a keima chuanin zai ba ga chuanin taksa in soi zoi lam ang chi te kanau pan lai phei chuan hei kung fu karate ang chi te hi ka zir na sa thina tura chuan hei nau noi nen kan no ni thaka chuan tuangin ni tiang lampang hi ka ti lei thei lawa chu tiang vel chu kan ya an chei vela zai lo hi chuan sport lam hi ni deuh me ya table tennis kan ti te football te hi ni ta moro chu kang kan ti chho un kha zilai kan ni awangin kan lu chil thuk tak tak thei lo ta zirna wang kan chol san le ta mase tunai ro chuanin kan zilai te kan lo zo to boka in khel football le ka tiang sport lam he ka teina zong chun chu ti chu
anh em muốn Nupa in hậu trang point in nu chui ngâm lâu đâu anh à anh dan po min zir dir thawa ani ti chuan in câu shan à hianin anh câu shan à nghe in loi câu sana chuan wisilian câu sana kan loi ta han veng pui lokal ti chuan helama chuan in hei press veteran ang chi te John Calvina zertina kai choina ang chi khan ta khati ang deuh khan in Westland câu shan chu min silfia sak deuh thei wisilian câu san chu John Wesley câu san ang ani me chu mo Methodist câu san din tu John Wesley khan ta maro chu Methodist ka ta hana ke le mo kami ke ta ka John Wesley thau kha antang kha ding ve le ta chumi câu san lok chun kana ti chuan in Pantei nen inin ton dan hi ami puilam te point an hriat cha karinga ang tin nge in lo in mel hriat dan te nge school te in local ho nge zailama tangin inin tong ti kha menan sil thengem pain chang saros kan in ton dan hi pathian rem ruat anin ka chia engwat no pan lai a school ka ho chukan ni lawa mar chu ta han veng khat om kan ni ya ti chuan kan ming pui enge ke mani rol mo kan nei ni ti chu ka sia mahse chu tiang no pang kan ne wang in nel na le in po nei mem chu kan nei lawa mahse pathian pek talen kan nei ro chu na nga ka tiang in enge mo zai program mate engwa chang chuan kan nei tlang phone ni mo ti chuan in maro chu chu tianga in ngei zon na rilu em chu om chong lo ta thian thang inkawm na nia mahse kum sari kum riat te zai vela lo in zui Nan-a chu in riat thiam ton na te mi zia te pho mo tam tak om ta anua chuan in kha thian that na khan mangai na lo piang ani ang chu mo to pa chuan in no pangte nu le pa mi lo siam ve le ta inkawm tama in zui tam Nan-a kha chuan thian tha tangin mangai na alo piang chuak ani deuh bera Pantei khan sei ve rim te se nge sei da nang khani mai ke phe chai ka shan na he arei lut tuk lawa te me ang hei sang ni chho borvel sang ni pa pokhan kala sha chalo achan chu hei ta hana pokhan kan om rei chalawa kan inkawm ngai do abang pokhani phok ani bokanga chuanin ta na tang rengun vela khan kan pem le ate khan me hriat ang chi kha kam neu than zaina program vel neu atanga in sha chho tuna soyang khani mai pian tha inkawm ngei na tangin mangai na lo ping chuka ti han chung kwa in han din chho ta ni a ashan ve ven min chang anga enge pa ni anua nuwa mi ti em ti te nu ni nuwa mi ti em ti te kha panten menan chang ma sa jok sela pa ni hin nuwa ma ti em ti kha menan chan sak te se kan pa rui mai ni nia hei kal chen kan lo tlang wal ve mo pa an ni ta ka chuan in ruwa pa opon na te tam tak ti tur oma maro chu kan sira kan kianga mo kan no puite min thlop tlat tu kan nei ni ti riat choyan a thlam mon thla kha chatengin no puite hi kalo nei har ma mai mo ka ti ni tu na mi hi in nei fu viau in sheni mo Pantei chang veang nya nola lai kha chuanin han te velila nola lai kha chuanin hei enge mo thil ti ni khwa chan jin te lo ngai se kai han in siama kan chuak mai ate khan chungten reman ti chuan ma se tia pasal te kan han ne nu kan han ni chuanin nu ber mo phurna te
ka ti ang chi te kha enge hei kan pe mo pe lo e mo kan ko wa lo in nga chuan in kan ti te lo nga ya ti chuan thil kan ti don reng khan kan pasal te rem ti kan pasalin ka pasalin rem ti ngem ka chung ten rem ti ngem ang chi te kha ngai to nga ya ti chuan in keima chuan in hei long ngai ni te har sat ni te mang an ni te hianin min hnem tu thatak pathian in min pe ni ti ka hria hianin ka thla muang alom ome nula tlang fal ni lai ka chuanin kan duangin kan han tei hoi theia nu le pa ni to chuanin tlang wal lai nulat lai anga kan ti thei tam tak kha ti kha rem chang to lo thina kang tuna chuanin chungkwa indin to a fa point nei to ta a in chungkwa mal som na te in ngei taka omzel turin du sakna kan hlan bok chawa ti chuanin kala hriat chak le deuh chu zain mun sanga in kal to khanga khanin nuamin ti berle in chet na min sil theingem masang mitam jok te ngai to chuanin hei kan nakal tam lawa te mayang mahse pathian in mun tam tak chu kan tilawanga mun then khata te min roi thleng bia keima chuanin sangni pakwa kuma khami ti molodi ben ne na concert kan ron nei kum mi pui tam tang ma neng chu mi pui tam tang ma ka zai ma sak ber na khwa ko si concert kha be ni kang hianin ka shar ka thei ngil thei lo ange min lo welcome dan te kan chunga an that dan ang chi te khathi ang chi min lo lom thiam em ma kha keima chuan aro pui ka tia pui ni thleng hianin ange kala sharang anwam ka ti ber chet na ka chet na chen na saidan chan ang bernge ka seng ti kha nga ya ka chet na sa thina tahan kalimyo bialmo let pan chawng khanin inkawm pui kan neya ta khanin kazai hei kazam ngai chelo kazai tan tir ve ang vel neng chu khata kham kazam lut tuk ta han kazai zo ka chuk ka in chui pala me pui ma han bok khup thor khan ka tluwa chu ka chet tam tak jing mi ni mai sela Pantea ke hi chu ngen kun sayang khanin ei patian la sa kan ni wangin fakna la kan zai tanga mi ten lok na te mo dam na te mo chang na thar ten lo mu hian chu ka lim na le ka lom na ber ni maya chuan chet na kong ai chuan ka chengun khop maya chung pakhat chau ti bo khanin eng ber nge kha alo mani lai dia hei kan lo sanem ve a pathian zara chang chun la thu te kan lo von tok lo te po tam tak o mo khang kha chang chuanin kan lo lam bul tan do na kan lak thei lo te poi tam tak o mani chuan then khatin sir tang khan la bu elo en me ro ti tok te ania tin vekina te po ni se soundtrack lam har sanna wang te chen chu kan itam mai ani le kum engjat in nge in zai tran na angle zaitan tie kha zaitan takhi chu kum som period kan ni vel tang mo zai hi chu ka tui ve ta nang neng chu mo chawin tlaya chon mi pui ma mi pui ma takhi chu kum som ni travel nang Pantei ke po kana pan lai ka hri ser na ya that lo awang hen ka zai thei lawa tiang hen ka zai ang ti pui ka ngai to ngai lawa me pui ma ti mei lang hei ka zai ve tan te chukum som pan ni som pathum mel de ya ka zai alom ome chon mangai bertelen na scholarship ti kha Pantein
kami muna zai kan nuwa mati ber tum alania in lo shareng don ya ti chuanin hei helaya in chungin zai tura sawm na te don in neim nge lo dong ta ula in ti hlo ting thei ngem in zai thei ngem ti ha kan shachak le dawa ke chu pa ber thu ni wangin an chak te boss thu kan in rona nu berin remiti ti hi charin remti lo tak tak kan nei chang lo somna kan nei hi chan i kan kal pathian zar kan kal ve thei zel chun ni mo Mizorama vai tam tak in local to a henga te hianin in mi khwalna emo in zai na vela te an lo lom dana te enge Mizoram mi puite in mu dan an no min tiem tip te kha kan racha kane Mizoram mi puite Mizoram kan unaw te hi in fel ema chuan kan chunga hianin in tha ema abek takin tun tum Myanmar unaw te in toy om na te in mi pui na zong te na sa nge ro pui kan ti ema kan lom ema chuan hei mi khwal lo ang main hei mani unaw tak tak angin min ena heta po hianin kan loma kan lom thu ba tro sei tur kan nei lo kan lom ti ba khan mai ole hun top lam kan lo nai tonga in ril ru omte in duang zong te in vei zong ang chi te po panten min han sei sak masa sela nia hei sei tur chu tamanga mahse karil ro hian khatlem chu komin kan ram boi chung changa hianin zoram mi pui te hi in tholok a kan chunga thanna in chhuana hi kan mu hianin nuk te hi ula kan lom a hei NGO sang te media sang te le sarkar soi tu te mi pui te po ni sema ani theina zona min tlang aw saka ti chuanin charity te kan ram ta na sum le paina sataki min zon saka zai thiam te po ni sela tiangai min veina te kan ta na in thanna te hi kan sherenga nakina kan ram te ron thani chuanin heng zong a hianin in tan tang kaina te kan nei chuanin min ron hre be rang don ya ti kha kan soi do boka tin zan ina kan interview hi in du lo zong te mo in dil ru ram lo zong ang chi te sei kan lo nei ni chuanin in mi hria thiam na kan ngen zo ti kha ka sei do ni hello mama nia hei lom thu sei tur hi kan nga ko pa sei kim sen po ni lawa abi takin Mizoram unaw te kan chunga an thai me ma Myanmar kan ramdan thei topin tuna nu berana sei tong khan media sang min tlang a puya tin mal tak zong po in mo thei top chen mani thei ang tokin thei top min chho puya chu chun ra tha tak po nge a chua tin Mizo ni hi min ti thlamuang min ti huai sin ani chuwangin khoi mun a po omila kan malbik to lo mo Mizoram unaw kan nei ni ti hi kan thlamuan na ni chu thing bokin tu nanga kan chiat to mo kan ramina chiat to chungchanga kan unaw ang hian hun local lezel tura po ni se kan in mangai ton na kan leina ton na kan in torpui na hi ichom nung zelang uti kha ka sei do ne tin kanom chung hian pathian in thian tha te ule naw tha te tam tak min pe a chung ho zong chunga po lom thu kan sei ani ole alom ome ti chuanin ya to nain sei ta kan khanin mizo te mun than thana ommaila unaw vek kan ni a hi theng hilovila vong tatila apoi mo in kasia ti chuanin hun thatak hun nutak min pe ka wangin lom thu ka soya in kal le zel na tura do sakna ka hlan bok chawni a top thenga milo thirsak ka wangin in chunga kan lom ema Pantei official channel kha milo subscribe sak ula an hla chi sang te kha milo thirsak thin don ya khati zong kha hun kan on man thei chu ni mai sela thir tu mi pui zong te in chunga kan lome